thon thu pani da kop chung chang a khan WhatsApp group lama hian du ka thlan tira pani da kop kha duan tam view lain amala thur bing du kha an tam zawk tlat maya chu wangin pani da kop lovin pakhat hi tlema sei deuh hlekin kan danga chumi zowa adang chu kan da le mayang chu tin thutluk na ka siamani lung khamban na then riat na Ziaktu Tluangtea pa Jote khon hai dewa tang chuan khua chu an thlira an lo veng uluk ngang mai ral veng po mun thu mai dain khua chu lu har sadon tian thria ma se beidon mai chuan tum lawani khotim nu chuan midang in khohung na kong khar chu hon tir dan an ngai tuwa dai vela an ma ni zong tu engemaw zat an oma wangin an lo en thlave rengani an thlen ma deuh chuan dol kunga ruang chu khuan lo lu pui towa kho chung lampo an lo in ring tak zet towa lianhrang te chuan ruk theng berin dai kong khar kiang thingbung niam te chu phenin chulaya mi vei wak te chu an lo en thli thlaya nakina chuan an thian ten hlo wanga hota mi pahnih hian kong khar chu hong turin an tia chuda kong khar po chu an hong ve mai boka chumi nu mom da zet an nga nu chuan lianhrang le ralto na chuan lu chun dil ve le a an thian ten hlo thu le an chau thu soin kong ka chu hon sak turin an tia ralveng pahnih te chuan kong ka chu hongin meicher chuan chik zet thian an lo ena ralto na chu kal hmasain a hmai chu a hliah thim deuani chuta ralveng te chuan kho chung min nilo tian hrial rual chuan silai ka tumin an silai chuan lek ko ngala chuti lai chuan an hnunga om lianhranga chuan thal chuan a lo sai tu top mai le ralto na po om mai bik lo a feiken chuan ama hnai tu zawk chu a thin hnuna lo thil hman reng maya thom hrian om leom lo an ngak ren rona chuta an thian te chu kovin PASALTHA pathum ten lo thlen chuan khohung na chu nget taka kalin lai hang le rual tling ate chu ralven buk lo lum turin an da midang pathum te chu wak darin ralven buk dang bei tur chuan an chuak le ta ni ralven buk a chuan mi pahnih zel an lo da lianhrang a chuan hmun khat kholulama ralven buk chu panin dai hrula chuan nimbuk phen chung zelina kala an kiang hnai thlen chuan ralven buk chu uluk zet chuan han thlirin khotim hnuai chuan hriat thiam har hle mai chu wangin nga pe ngai don ti hria a thian ten man moemo anin pe mai mo ni chuan an buai thei ti hriatin thoma han chua chuta mundanga chuan in son vatin chuti lai chuan ralveng pakhat chuan a thian pa hnena chulaya thom chu sek chu saku nge moni le mi nge nia ka zuk fialok teang meicher kan milo en ro ti pa chuan meicher chu han chikaya chuta ralven bu ga tang chuan ron chuakin thom om na lam chu ron panta phim khur takin thom om na chu silai nen chuan ron panin anin kar hlat zawng chu lianhrang chuan lo te ru khiau maya lungkut tum ai ma lian tur hi ain chop reng bokani lianhrang chuan a thalngul chu han kuai kul popin meicher keng tu zawk chu a oma chuan a kap ta zot mai le chupa po chu rum ngatin a meicher ken chu thlau ngala chutia a thian pa chet buai lai chu ena a hoi zok lai chuan a hnai to boka lianhrang chuan aluru dup sok khopana chuan lungtum chuan a han chuta le mumalwak lawa tre chuakin atluta chuta rang taka panin man mo tak chuan a ka chu hup saka ma se a ka hup ma chuan chu pa chu a tre top manani a chal chang dom hlum chau ani zoke an ralven buk chu da pa sakania a chunga chuan thil thekan mana wangin meicher chuan a kang kai ta tlat mai le chulai vel chu a eng ut maya kho chung dai hnai deuh in atang po chuan alang chiang hle ani chu mei eng chu an thian te chuan an hmu ni nge turani veng le lama chuan ina kang tran ti hriat tak hian aron eng sen ta phut maya ralven buk lampan chuan mi engemaw zat taron tlanin an ralveng te om dan an hmu chuan
Chulai vel chu nu ma zawng in an vak dar nga la chu ti lai chuan lianhranga ro chu in pakhat phena chuan alo tom dai towa aman zon boi lai chuan in pakhat chu meicher hian alo dom man reng to ni dai chu ru zelin an thian te om na lam chu pana khochung mi te chuan thim lama ral ron lu chu zawng lovin in kang om na lama piang mai chu an pan khoma silai keng pon om mu mal meu lova feile thal chu an chu pui deuh berani chempui ro chu an lek deuh fur thunga chutia khochung an buai nuai lai chuan an ni ho chu dai kong khara chuan chuakin ram hnuai lama chuan anin sa seng ta ral ho chuan ral thuam an nei that lo wangin han tlafal ngam om hek lo le a khom chuan an rin na lama chuan an tlan khom dul maya an zon te berla chu an sul nu chau mu thei ani ta sia heti lai hian nolinga le a ho te chuan an rin angin an ral te chu an phak mai thei lova chuta sai mun lampanan kalmek lai chuan an kholan theinan om lai chuan sur bung khuwa chuan han thira alo kang sen ta phut mai le man mo zet chuan khuwa chu an pan le ta an hainan chaw hle mai ma se chaw soi the ni si lo khuwa chuan silai funga bak om lo tian ria an ral veng ten an kol vek tian ria ta wangin an chan chu a chaw hle don ani tian hre thiama chutiam han mo takan kalai chuan an pia mualama chuan silai rin hreta anan ngai tu wanga an thian te thomani nge ringin chulam pan chuan an kal le ta zoka silai ri nga chu khuang li kai nai lam ania an thian te chu ral tlan khal turan tirte an ni wangin chan an ngai ani lo point an melma ten hual bet tange chuan an ring ani valupa do vela le a ho te lam po kha an duang nge chuan zan laia mi papui tlingan mu piang ka pin khuan hala khuang li ho chuan an zan mu tuilai ron bei an nia wangin han bei let vak ngai na an hrelawani an har chu meu chuan an khozat ve lai mai chu lo kang towa kholaya mi papui tling oma piang mai chu mun tina tangin an sai tu top to mai sia mun him zonga biruk mai lo chu ti then nei to lawani an lal in chopa an kho kang mek chu an thir top to maya valupa do vela le a ho te chuan in to khom na mun turan ti chu pan ngalin silai po phung som chuang zet an mana chutia anin nga na muna thom din takan omlai chuan an thlang khuang li hnai lama tang chuan thom an hreta atira chuan PASALTHA lian hlira ten ni an ring dewa ma se an tong dan tang chuan an nilo ti an hriat le wangin valupa do vela chuan dingro tu tengei ni tia han au ve le an thom hriat na lama tang chuan silai nan ron kap ta pop maya chu vele lo in ring sa selon tlangwal ho chuan an thal chu an thla ve ta le an ma ni ron kap ngot tu te chu an tre ta chel chul maya ma se an thoma re wang nu chuan an ron kap lea tuna chuan khuwa po awar don towa chutia an melma te silai rik le ta ka chuan khoeng ruai hnuaya chuan anin kap tran le ta selon tlangwal ho chuan bo mai turem ni tianin ngai to lai chuan an hnung lama tang chuan anon kap ta tlat mai le tuna chuan an din mun chu akhir khan tak zet to ni PASALTHA khul zama kianga tlangwal pakhat chu le top maya chuti na kalain an hnung le malama tang chuan aron kap war sau mai an din muna thadon lo ti hrin kor ruam lampan chuan an tol thata an melma te po chuan ron zui zelin tuna chuan khuwa po avar chiang ta hle mai ren tang thei to kher lowang le chutia ralrama hual be an ni tak sia chuan an lu hlo vek tura anin ngai man to ni pathum zet chuan hliam turin han tol nun zel po akhir khan ta viau mai sia tuk chuanai hun vela chuan an hnung lama ron kap tu te chu an trele that thina PASALTHA khul zama te chuan engelo thleng tiro chu an hre hau lowani
abiruk na lung pui phe na tang chuan mi pakhat hi ron ding chuakin anom na ron en chian tuma a hoi lai tak chuan a ngonga thal ron bur chat chu hmuwa an ma ni tan pui tun om ti hra thiam ngalin silai rimia lovan trele thot thin chu rindan an nei thiam ta an ni po chuan om mai hun lo ti hriain valupa do velan hena chuan a thil hmu chu hrila tuna hian i kap uar sawang u an ti chuan an hmelma te lam hoi chuan silai chu an rin ka ta chu vele an hmelma te po chuan ron kap len ngal vatin chu ti lai chuan oring zet mai hian seifa te kan ni nga ye tu ma kha zam su aron tilau lau chuan hrepa ka chu chuan phurna thar pein Sawiselna a pek bel boka valupa do vela chuan an hote zinga azat vevel chu ruamong lama chuan tirin rel chu an tum ta chu ti lai chuan war fashan hian pasal tha khul zama ho chuan an melma te chu an lo kap thunga valupa do vela le a ho te chu engemaw ti chuan tol chuakin an ma ni ron kap masa tu te chu an hnung lama tang chuan an thawng ta an lo hliam nual to chu ni in sa seng thei chu mi panga vel chau an lo om to ni chuta valupa do vela le a ho te chuan an hmelma te chu hnung lama tang chuan an bei ta le an dai re lo kher mai an nila chu som vel zet an la ni boka an che man ngang lo ani chuta ral om na tang chuan an thian te kor ruama om te chuan veng thei ta liam an hmu le an khoi thei an khoi phak om te chu an sam ta mia mai le dim doi ne chete ma hi an nei lova anung chunga man tum na ril ru reng an nei lo nakina buaina thlen tu mai tur chu zuan tum ting ta lawani heti lai hian pasal tha no linga chuan an hnung lama tanga ron bei tu te chu an tol hlel om hle hian a hria mu theila chuan an in lan du si lo tlema lang sar dewa tan hun siam te chu la mia lovin thal chuan an ron thil chat zel mai sia a ho te zinga azat vezet chu hliam le nun na chan an nita an hual be ten tuna chuan an hual bet ta zo kani ti a hre thiama ra le lama an thian te thom po hriat tu rom to lo an tlan che fai vek ani lo poin an thi fai ta vek ti na ni mal ngoi chuan in hreta eng tin nge chulai hmuna tanga an chua theiang ti chu alung khamber ani towa a ho te la chu an ril tramin an chaw se zo to ni te a ring room ani som panga vel bak ral bei thenom to lo tia hriat awangin voi khat na reng chu bei pui thlak le adua aladam chun te chu han fui sawin chaklama tlan chopa an hnunglama om te chu rin ka vak tur chuan atia chuta le thok le khatan hnunglam chu han kap vakin chuti pa chuan tho chuakin chaklama chuan an tlan ta ma se an thian te tan hun lama tang chuan silai ron puak zotin an thal le ta hol mai le chuti na kalain thal fang chu ron thlok le fuain anaw te ho chu an let ta top mai sia an hnung lama tanga ron bei tu te chuan silai voi khat ma an la ti puak lo ani tuna chuan panga vel chau ding chuak thei anom ta tholop chung chuan an hoi kualin kho enga pom mu tur an om mia lo mai chu magati hle to ni tu ma che to su tia olo chuan lam chun hoi rual thot maya tlan chuan tum na lama chuan an lo tran khal vek to ni chuti lai chuan kor ruama an dan chep te chu anon che chuak ve to kil tin mai tang chuan hual be an ni ta an tan chet ngai na om to lo shim ani no linga chuan a hun to panai tia hria ma se a mela chuan zam na mu tu reng om lo a thian te po chu tiang tho chuan nia a be se na om chun chu a top nan pakhat tal thi chil chu ni chumi ti puitling tur chuan tuima ber nena in mal bei chu adua chuta ti hian ti ta ral thom nen chuan in chak zawk poni the ma se in mal be zonga chuan
ka ma ding ngamin meu po ka ring lo ani a han ti chuan pasal tha lai hanga chuan lo changin keima ka ome min hne ni chuan inun kan zuanga I ho te zawng nen hian kan chuang cheu tin a lo changa chu ti lai chuan lianhranga chuan pasal tha I tan chuan a neu lutukin ka ring hei chu ka bei tok chau ani khonga in ka lo ma chan zo ka nge tin a lo dil ve thunga chu ti lai chuan pasal tha lai hanga chuin her zokin asilai chu akong zona tang chuan a puak dot maya an thlang loka an mel ma te zinga hliam pakhat chu an lo ngai tha deuani asilai chu theile wale kangin lianhranga ka chu alo tum me ka ma se a chaldara silai mulu na wang chuan thi sual po nei lovin a op noka chele turom talo pasal tha lai hanga chet ran zia chu chulai om te chuan makan ti zo khiala akut randana chuan chu tiang zat lekin an ni ho an tlom thei mai po chu thil makani lo ti nolinga po chuan a hrethiam tan ta ma se nolinga chuan a hma tlang wal no pang tak tong khal ve tak chu zirtir na pe ka chak kher mai hetiang no pang tong chau tilian tan hi chuan ne chi ni nen threlova chu pa chu tha phota chumi nuwa midang te chu amal te a tha thei ein ringa a that vek theilo ni point engemaw zat a that thei dona in ngain alom kher mai chu daron tong chuakin naupang chu tianga min chaw ani chuan kan panhin kan chungchang chuan rel fel photila chumi nuwa midang chu kan langai tu le don nia ingamani chuan ichem khan phorta chele tin lianhranga churum zet mai hian aron mela lianhranga chuan in pom chila hi chuan chem ain fei hi man nu mati zawk tlat maya ma se a mel ma pa chuan chem chu a thlan zawk awangin a chem phoi pa chuan nolinga ma chan zawng chuan a ding ta nolinga po chuan midang alo ti thin dan angin lianhranga in ring lo lai chu aron bo ta thut mai le ma se lianhranga chu rang takalo personin nolinga dar chu alo hliam man tlat mai lianhranga chet ran zia hi a thian te chuan an thria a thian te ba ka ama lo thir ve reng tu a sanghal ka pui selon tlangwal hrang thuam po chuan a hre chiang ve hle toni nolinga chuan chutia a hma ding olsam taka hliam thein ring chu ati sual hle ti in hriain hetian in bei mek lai hian selon tlangwal te chuan aral hliam le an tha te chu an lo chiana chutiang taka thalfang an dong hnem chu makan tin hrang thuaman mi somli lai an henang ati po kha ati mai lo ti an hriat pui ta ni nolinga tlom la lutuk chuan han bo zui le zatin achem chuan asana piang mai chu poi khoi thei nge tur chuan arem dan ang chuan a vaya ma se lianhranga chu a khoi man tlat lo ani asat fu nge dona in hriat poin alo bum lo le achem chuan alo dang man tlat zela nolinga chuan thin rim zet hian achem chu avai ko fur reng maya chuti achem vai chu lianhranga chuan lo khak perin a ko kia chuan a sat man tatlat mai le chu hliam chu na viau ma se nolinga tan chuan thin urna ti zual tu lekani ma se chu chuan phim khurna hlo tirin a mel ma pa tan hun tha siam mai ani ti reng a hrelo phim khurna tel lova han bo le chia chu le lianhranga chuan rang zet mai hian lo bumin a ngonga tak mai chuan alu wain nop khopin alo sa ta khoi zui ngai to lo chiang kher mai le muang chang on ruain lea chuan a chang el tum tluk ta dup maya chuta zet chuan surbung tlangwal pali ledam te chuan an melma te chu bei chia an ruat talo nge ni tuma ding chuak ngaman om talova an pali chuan tring mitin an ka hno sak chungin thingkunga chuan an phur beta chumi nu chuan chulai hmun chu an chua san ta ni an mi phur te chu engtin ngen om zel ti po an ngai tu to lem lova
Chulaya anin beina hmuna chuan silai fung som chuang zet an manani lianhranga te khan khuan beina khan silai fung nga zet an lo man to boka anan in peimeu chuan ni po avan lai zol toa selon lam chuan pakhat lovin panga zet hliam an neya an hliam te chu pahnih zon ngai an oma pathum dangero chu an ban le dar vela hliam na lutuk lo an nia wangin an mani chuan an kal theya lianhranga te ro chu hliam te nau han nei ve chum ma se nun na cha ne ro chu anom lo hlau thungani sai mun ko panna kong chu zo photin luilian vak lo an thlen chuan khua chu athim don towa chu ti lai chuan pasaltha lian hlira le valupa do vela chu an ti le suam towa ngun thlu zet thian an mani khua ve chuan pem turin anin so malo ni atua ma chu anin min thei chuang lova an hliam te chu buai puin ram muldam doen mu thei ang te an hnoya hliam na deuh te chu na chho nan tin nap khon an zon sak boka mumal taka choluyan ki lo na po arei ta boka an che vela phim khur ngai khopa aron bei mai turan oman hriat lo wangin mun biru lai po an thlang to lem lo ani ma se tu lova thom chuemo silai me puemo chu an du chuang lova ralveng uluk taka in dain chulai hmuna chuan bu kan sa thingte chu phom khomin mei chu an chep hlua mai lianhranga chu ralmal beizo ani wangin chori turin valupa do vela chuan atia lianhranga chuan du lo vio ma se valupa thu chu an hial ngam si lo buk sakna lama chuan atel ta zawka a thian pa ral to na le rang thu ma chuan chome turan zawng thunga aman manin chome zon chu tulan ti lo wangin anni pani chu to kan ti ni anni la chu an rin tlak na ro saki chal lian zet mai hi an ron ho na chumi zan chuan saki chek tui hang ho pin dulko luain zanria chu an kil pha ta ni zanrian an kil zo mei pui bulan thu khom chuan engemo an soi hova chuti lai chuan valupa do vela chuan pasaltha hei kanin zui chawa in thena hnai le tamai chunia in ngai om don hle maya chu wangin buan mi lo che in then chu ka du lo ania hei mun la zau tha kan nau te po hi anin bei tok hle lomin karinga ke ni hian mai hruai te ang khai an ti chuan pasaltha lian hlira chuan ani don te take soi ve renga ke ni hian mai hruai la nakina kan tu le fa te hena kan la soi du nge don ani tia ding chuakin apuan ven chu han siam tha chu vele valupa do vela po churon ding chu ve ngalin an kum upat ngai tuin an taksa chu ala thaviau maya an wang lai chuan tharui nei takan ni ti po a hriat the ni valupa do vela hi an ni ho zinga chuan au pa berania athu po an ngai chang thiam khop mai anila ro rela thiamin anaute ho ti phur dan chu athiam sia aril ru zawin komla nuama aho na nuai hian anni ho po ngai ngam takin an om the ni chuta le an puan ven tlanga chuan hanin man ve in anin phoi tur chu anin dai khal le zau thina mun chuan kian zawin an ral muang to boka trong kampo an mangdu da ta viau mai do vela chuan lo kiang ru le ra le lam deng dot khopin ka bin don ani an ti chuan lian hlira ve thung chuan min bin tum lovin min bo be chi thla nan min mani tumani zawk hi ka do mai don top lawania tia lo chan ve ta ka chuan julai bo ro klim mom zia chu an la soi hat don ani ti chu hriat reng mai chuta le do vela chuan lian hlira chu aphoi kang ta fai maya a tho khat na chun zauta pasaltha lian hlira chuan ichak hle maya ibalu tuk palange tin valupa do vela monga chuan han ben sak thaka do vela la chuan vok kap hi sak ang deuh hian alo do vei hur chu tlangwal te lo ma chuan atla
then khát nuôi giờ lúc phê chú ăn lâu bung ngồi tổ mai nè thôn thì nan chân lệ chuan valu pa đâu về là chú trăng man ta lâu PASALTHA liền hi ra chuan sang phê hạ chuan choin vir pui ta chia maya chú mi nuwa Jote chuan han ngatin thọ thum nan chân lệ chuan anin bei tok ta viau mai anin el ngar nu chuan PASALTHA liền hi ra chu akang lệ ta tlat maya chú ta tlang valo chuan kut han beng darin đâu về là chú chắc do cán buông ta chú mình nu chuan PASALTHA khual za mà lệ PASALTHA rual tling chú anin buôn về thunga an zia rồi dunin hanin sang phek vak chi an nilova anin pom chú in phoi tum chuan in el ngatin chú ta rual tling chú kang ta vô mai lệ tlang val ho chuan lo thum hak maya thon ni na chuan rual tling chú chete chuan khual za ma chuan phoi kang về lệ ta anin ne tok ta chia mai thọ thum na chuan tu ve ma anin phoi thei mai lova rei fe anin el nu chuan PASALTHA khual za ma chu akang le ta fe mai rual tling chu chak zo ga chuan an puang ve le ta nakina chuan lian sang le sang thua ma hun chu thleng ve le ta sang thua ma hi an kho chuan vora nia selon khuwa an khual tlom tu berani wangin chak zo ring po an tam zo ka ananin pom chia chu tharuan nei ti lang reng mai an piana fu dunin an chak tok ti chu hria ta ama in buan teng khan an bo ruak po azalen ta hau lo mai le an kho ai wa anin ngai deuh nge ni an bo ruak chu atang ru viau maya chu chuan an kho chuan vor an ni zia po ati chiang viau mai anan tang tak chu le anti sol te chu apuam ton trol maya ananin man ringot po chu mu nom takani chu ta lian sang chon lung chu apal fu tatlat mai le chu tia ain pal buai tan hun phe lai chu rem changa mangin sang thua ma chon phoi kang ta vu maya selon tlang valam chu loma wang chon an ri ham maya zolbuk chu ni se tho ma thanga tang chu thon hi nan tran le ma chuan anan chol deuh wanga chu ta thon hi na chu tran lein thon hi na chuan an tang sawemo ti turania che chang lo le khian huna chuan an dir ngar maya chu ta sang thu ma tran hun siam thatur ain siam rem lai tak chuan lian sang chuan a vor tanol mai selon lam chu an re dia maya tlang pheilam ve thung chu an lo thum ve hak thunga chu ta sang thua ma chu khului luin beng fa in lian sang chu rangzet thianaron nai chil le ngala mela chuan atlom la hle ti a hria ta han pom le mai tum lai chuan valupa do vela chuan ngoi teu chori phot teu in zo malu tu kange tiang renga in buan mu nom hi kala mungai lawani in chevel reng mai kha adik zai mai sia tin lo fui ve thunga tho thum nan tran le chia ti chuan sang thu ma chuan phoi mai tumin athanei zong chuan han choi thut maya lian sang po akat deuh nok nge chuta lian sang chuan abin kha sang thu ma chet fu lo wang ani lo ti lan tir nan avon na chu an siam tha sawa an nung treu du muna chuan han bin khule talui mai zong sang thua ma po chuan ne mi ni lo ti chu apom thiam ta khop mai muang chang ron tho chu pa chuan he tiang reng chak hi kala buan ngai lawani i chak ji hian khuala thang hat dona nang ka buan thei chei kain chuang tak zetani tin ron pan na ya an pani chuan tho hal chung chuan thu dunin an thu dun nu chuan lian sang chuan min hla thlema wangin kalome ichak zia hi katu le fa te hena kala soi chong molang ichak na hian khotin ala deng chuak don ani tia in fak dun mol chungin midang in buan chu an thlir zui ta sangka pale ralto na chu in buan ve lein voi khat ve ven chak nu chuan naupang ponto ang mai ni ta tho thum na chu tulan ti to san lo ni nge turani
anin pom chia chu valupa do ve la chuan kei ralto na lama ka change tin ralto na hnunga chuna uai bet tatlat maya chu vele kei shangka palama kei ralto na lama tin chulai hmuna chuan anin tira mai kai zui ta chumi zan zet zawng valupa do vela zara an hlim kher mai zan mutalo hun chuan in men chokin ralveng anin da atuk chu an kalchak dana zirin anin then hun poni mai theya valupa do vela chu alunga leng lok hle mai ma se man mo chan turan nei to lo tin hriain zing chua lovin tuk chuan an siama an chom he thing te chu ro thara chuan an chuang luma chutia tuk chuan te nei kham chuan lim takin an mobak lampan chuan an kal le ta ni tlang her tran to ti chuan sai mun tlang chu chuang chuakin chuta chuan anin thena tul don ta ni ananin then don ta ga chuan valupa do vela chuan hei kanin then don tareng maya triau thlenga in zui chu cha kom viau ma se keini hi kan kual don lutuka liam nen kan ni nok boxi wangin atoi zawng kan ngai tu mai lo chuan kan tlai lutuka nge tin in thana thu toite an soya PASALTHA lian li rapo chuan nia kan loina khuai nang si lo wale kan in thena ngai tamai chu nia in ngai om don hle mai khol pang zin tal point lo le kan tumaniang chu an ti chuan do vela chuan karil ru om reng chu kan silai man sa hi engtinga ti chi nge ni don le avai hian in hon don nge in zatin kan in sem don keini chuan kan kut zala kan man nia kan chal thei chu khuang li tanga kan lak kha ani deuh maya chula chu kan kol sa deuh fur towa adang hi chu nangma ni zara kan man ve chau khania phung ni kha thi min hon tir ve ni chuan kan lom tok e mani a han ti chuan PASALTHA lai hanga chuan khang te chu nangma ni man vek zo kalom le kenin pani khat kan lo hon ve zo kanga aba ka chu hon vek teu khai thata ka kan thok ho thei hi alu em zo kani in ralak sum chung changa chuan eng ma be sei kan nei lo ve tina lo changa do vela chuan anin non reilu tuk dona hriata wangin khonge kanin non chungin khuat lai zo done silai kan man zong kha helai hian an da khom teu khai a han ti chuan an silai man sa chuan tung tlar dul maya achan ve o ma chuan han then phokin hei zong hi kan ho nanga nangnin kha ho nang cheu a han ti chuan lian hlira chuan keini chuan surbunga khan silai funga zet kan man towa nangni tha po thon hem zok in nia chutia in thei sem ngot mai chu adik don em ni kan hming kim kan langa abak zong chu hon teu tuna hri chuan hnok sak po achang zok thei tlatani tia an ma ni lam hnai chu lak tir diatin an ni ho po chuan an la ve a silai hi avai chuan fungsom ni chuang zet an manani chulai tlang chi patang chuan kholam pan ve in anin then ta valupa do vela chuan anin then nu chuan kan thian te chu an puitlingin an rilru zau hle maya keini som ni chuang zet le an ni panga kha kanin hen tok reng maya ani na taka chuan ni zana min hol be lai khan ka bei hi adong de rum toa chuti laya silai voi khat ma met per lova khatiang zat main ron tuk thu thei kha minamai an ni lawani ti chu achiang ani an naw lian ranga kha lo ngai reng ma ro athan khuai ala sei don khopani amal malpo khan ral tan chun bei hu pur om takan nia an tlom ngai na le an huai sen na kha kan entawn zela tan po atha khop mai kan khu le che vela hian keini airal sha thi an omlo kalo ti thina an ni meu khazong ka zep lo ve kan chunga leng an ni an ma ni khum nge tura kan rilru kan siam sau po angai don ani a han ti dapa
muam da vel zet an kal le nu chuan silai resort zot chu hriain PASALTHA khual zama chuan chule kan thian te kal nalama ningat mai puyan ngai nge don ani chu ati ta ga chuan tlangwal te po chuan an phur ngatin silai rik nalam chu an ngai thla chumi nu chuan silai chu han rile phewin do vela chuan khonge keima ni selon khuwa kan ni nga ye lo lungai reng su kan thian tlang phei khuwa teu lo tang fanang cheu tia asilai lek chu rualin silai rik nalam pan chu na tlan ta puat maya tlangwal ho po chu hril than an ngai lo kher mai an thil ken dang chu an ngai sak to lo liam tur te lo pui tur mi panin dain silai rik nalama chuan chak zet thian an tlan ta ole khati zawng kha hemi thena ta na kan da thei chu lo ni le phot sela kan soita kan khan hun te kan nei chuan kan da sei chho ve hret thei to tura ka nga ye